Isua nen voin zirlai ngaihsak zong songte in zavain chubele vek ule voina kan ngaihsak tur thupui chu Thurawn ngaihsak ro ti thupui mangin pathian thu kan ngaihla don ani thufing te bung somni panhi chang thuma chuan mi fing chuan la amuin abirua mi mole ro chuan aton maya atur pha thin ti kan mu ni khovela kan thil torle har sanatam takan nei te hi lo ngai to chiang ilang chuan kan pumpel thei thil te ani hloma chuti line mi tu point pathian rongbol athlang ani chuan achunga har satna alo thleng lo thei lo thung ani chuti line Thurawn ngaihsak lo le bengkhon du me lo na wang hian mitam takin an tur meka zilna idonga nangma du saktu le mangai tu o chu I shedon lutuk ma se zilna ibengkhon lo wanga har satna I to hnem zia kha han ngai to te chuti ngang deuh chuan keini ai fing zok le hrezok te bula hian Thurawn kan langam tur ani a apoimo lai ber chu thlarawa I chak zel theinan hian Thurawn lakna le ngaithlak na tur I zong ngaiem khovel thilai chuan mani ta na hlok na tur kan hrefur hloma thlaraw lamai chuan min puitu Krista kan mom em ani pathian rongbol tu te Thurawn ilangaim le thun ron se ingai sak thinem mihring zong kan inang lo vek ang hian rongbol tu zong hi pathian rongbol tu ani vek kherlo Thurawn pek tlak lo mi tam takan oma chuti rual chuan Thurawn lak na tlak lo rongbol tu tam tak pon ngeyang Thurawn ilak na rongbol tu o hi ni na tak chuan akhak chang om dona Bible thu ngei po hi zom tum lo le ngai sak lo tan chuan akhafak zelani ma se ngai sak tu tan chuan biruk na tur le in hum him na tur an muzel thrinani ma se Thurawn ngai poimo lo le he kan Bible thu ngei anga om lo tan chuan khwar khurumatlak en mabak ani dona engang pon pathian rongbol to lo in chal ve ma se an mani du thu ngei angkal thina wangin har sanna an to pa thinani khovel thila po hian mitam tak hian Thurawn an bengkhon du lova Thurawn lak an tum lova an mani du danang men an kal thina har sanatam takin atlak bok thinani khovel thil shima hian keini ai fing zok te thule lai kan zom ngam turani a an Thurawn po kan bengkhon turani chuwang chuan Thurawn ngaihsak hi kan ti mak moni a ring tu te tan chuan kan Thurawn lak na nar ber tur chu ama la li suwa nge hian kan la thin turani chu la li suwa o chu he Bible a hian om si a voina tang nge hian Thurawn la li suwa ne na tang mi he Bible thu hi lo ngaihsak turin ngai hla tu zong te kan in so mani Isua nen voin zirlai lo ngai hla tu zong te in zavain hman nuam ni le nuam vek ule